Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chronicles bu hnihna bung 25 leh bung 26. Chronicles bu hnihna bung 25 na. Juda lal Amazia. Amazia chu a lal tan tir chuan kum 20 leh kum nga mi a ni a. Jerusalem-ah kum 29 a lal a. A nu hming chu Jehoadani, Jerusalem mi a ni. Lalpa mithmuhin thil tha a ti a, amaherawh chu a rilru a pe famkim lo. Tin, heti hi lo ni a, a ram chu a lo din ngheh chuan a pa thattu a chhiahhlawh te a that a, amaherawh chu an fate chu a that lo va, Mosia lehkhabu dan a chuang, fate vangin pate an thi tur a ni lo va, pate vangin fate an thi tur a ni hek lo. Mitin mahni sual avangin an thi tur a ni, tia Lalpan thu a pek angin a ti a. Edom nena indo. Tin, Amazia chuan Juda-te chu a khawm chiam a, Juda leh Benjamin mi zawng zawng an chhungkaw zir zelin sang hotute hnuaiah te, za hotute hnuaiah te a awm tir a. Tin, kum 20 chin chung lam zawng a chhiar a. Fei leh phaw lek thei ral kai chin thlan thiau mi nuai thum an awm a, tin, Israel rama mi mi chak huaisen nuai khat tangka talen zaiin a ruai bawk a. Nimahsela, a hnenah Pathian mi mi pakhat a lo kal a, Aw Lalpa, Israel mite chu i hnenah kal ve suh se. Lalpa chu Israel mite, Ephraim-a thlahte zawng zawng huamin hnenah chuan a awm si lo va, kal pawh ni la, huai takin indona chuan che rawh. Chuti lo chuan Pathianin hmelma hmaah chuan a ti tlawm mai ang che. Pathian chuan tanpui theihna leh tihtlawm theihna a nei si a, a rawn ti a. Tin, Amazian Pathian mi hnenah chuan, A nih leh Israel sipaite ka pek tak talent za chu engtin nge kan tih tak ang? a ti a. Tin, Pathian mi chuan, Lalpa chuan chu aia tam tak chu a pe thei che ni, a ti a. Tichuan, Amazia chuan Ephraim ram atanga sipai lo kalte chu haw leh turin a ti hrang a. Chuvang chuan Juda-te chungah chuan an thin a rim hle mai a, thinrim eng phiarin an haw leh ta a. Tin, Amazia chuan zam lovin a mite chu hruai chhuak a, Chiruamah an kal a. Seira thlahte singkhat an that a, tin, singkhat dang chu Juda-ten a nungin an man a, lungpui chhip an hruai a, lungpui chhip atang chuan an nam thla chiam mai a. An kehsawm ta rim rum mai a. Amaherawh chu Amazian a hnena ral kap tura kal ve lo tura a hawn tir sipaite chuan Judai ram khuate Samaria atanga Beth Horon thlengin an lo bei a, mi sang thum an that a, ral lak sum tam tak an la a. Tin, heti hi a ni a, Amazia chu Edom ho that a a lo haw chuan Seira thlahte ho pathiante a rawn hawn a, a Pathian atan a din a, chibai a buk a, rimtui te a hal sak hlawm a. Chuvang chuan Amazia chungah chuan Lalpa thin a alh ta a, a hnenah zawl nei a tir a, chu mi chuan a hnenah, I kut ata a mite pawh chhan chhuak thei hlei lo Pathian te chu engah tehlul nge i zawn ni? a ti a. Tin, heti hi a ni a, a hnena thu a sawi lai mek chuan Lal chuan, Lal roreltu-ah kan siam che em ni? Ngawi mai rawh, engah nge i nun i chan dawn? a ti a. Tichuan, Zawlnei chuan, Pathianin hetianga i ti avang leh ka remruat i ngaihsan lo avangin tih boral che rilruk tih ka hria a ni, a ti a, a ngawi ta a. Israel nen a indo. Chutichuan, Juda lal Amazia chuan a remruat chu a pawm a, Israel lal Jehua fapa Jehoahaza fa Joasa hnenah, Haw teh, hmaichhanah i lo in en teh ang, tiin mi a tir a. Tin, Israel lal Joasa chuan Juda lal Amazia hnenah, Lebanon tlang hlingin Lebanon tlanga sidar thing hnenah, I fanu kha ka fapa nupuiah neih tir teh khai, tiin a chah a. Tin, Lebanon tlanga ramsa a lo kal a, hling chu a rawn chil thlu ta der mai a. Nang hian, Ngai teh, Edom chu ka hneh, tiin i chapo a nih hi. I inah tawm hle hle mai rawh. Nang leh Juda ram chawp chawpa chhiatna, i tana pawi tur thil engah nge i chawh chhuah dawn ni? tiin mi a tir ve a. Nimahsela, Amazia chuan a lo ngaithla duh lo va. Edom ho pathiante a zawn avanga Judai ram chu an hmelmate kuta a pek theihna tura Pathian tih a ni a. Chutichuan, Israel lal Joasa chu han chho va, Juda lal Amazia nen chuan Judai ram Beth-shemesh khuaah hmai chhanah an in en ta ngei a. Tin, Juda te chan chu Israel te ai chuan a lo chhe ta zawk a, mitin mahni in lamah an tlan haw ta theuh va. Tin, Israel lal Joasa chuan Juda lal Ahazia fapa Jehoasa fa Amazia chu Beth-shemesh-ah chuan a man a, Jerusalem-a hruai a. Jerusalem kulh chu Ephraim kulh kawngka atanga kulh kil kawngka thlengin tawng zali zet a ti chim a. Tin, Obed-Edom-a enkawl Lalpa ina mi bakah Lal ina ro dah khawmna mi rangkachak leh tangka rua leh bungbel awm zawng zawng a la a, hrenga tang tur te a hruai bawk a. Tin, Samari khua a haw leh ta a. Tin, Juda lal Joasa fapa Amazia chu Israel-te lal Jehoahaza fapa Joasa thih hnuin kum 15 a la dam a, tichuan Amazia thil tih dangte chu a bul atanga tawp thlengin ngai teh. Juda lal leh Israel lalte lal lai thuziakna buah a chuang a ni lawm ni. Chutichuan Amazian lalpa zui a bansan veleh Jerusalem-ah chuan an phiar a, Lakis khuaah a tlan a, Nimahsela, Lakis khuaah chuan mi an umtir a, chutah chuan an that ta a. Tin, a ruang chu sakawrin an phur a, a pi leh pu te hnenah Juda khawpuiah an phum ta a. Chronicles bu hnihna, bung 26na, Juda lal Uzia. Tin, Juda mi zawng zawng chuan kum 16 mi Uzia chu an hruai a, a pa Amazia aiah lalah an siam ta a. Ani chuan lal chu a pi leh pu te hnena a muthilh hnuah Elot khua chu a siam tha a, Judai ramah a telh leh a. Uzia chu a lal tan tirin kum 16 mi a ni a. Jerusalem-ah kum 52 a lal a, a nu hming chu Jekoli, Jerusalem mi a ni a. Tin, a pa Amazia thil tih ang apiang ti vein Lalpa mithmuha thil tha tak a ti thin a. Pathian inlarna hrethiam Zekaria dam chhung chuan Pathian zawng turin a insiam tlat a, Pathian a zawn chhung zawng chuan Pathianin a ti hmui ngil zel a. Filistia ho run turin a thawk chhuak a, Gath kulh te, Jabne kulh te, Asdod kulh te a ti chim a. Tin, Asdod ramah leh Filistia ho zingah te khua a siam a. Tin, Pathianin Filistia hote lakah leh Gur Baala awm Arabia ho leh Meun ho lakah te a tanpui a. Tin, Ammon hote chuan Uzia lakah chhiah an chawi thin a. Tichuan, a lo chak tak em avangin Aigupta ram thlengin a hming a thang ta a. Tin, Uzia chuan Jerusalem-ah kil kawngka-ah te, ruam kawngka-ah te, kulh kawina lai kawngka-ah te insang a sa bawk a, kulhin a hung a. Tin, thlalerah pawh insang a sa a, ran tam tak a nei avangin tui te a lai chhuak thluah mai a. Phai lam leh phai zawlah te pawh tin, lo nei mite leh uain sawr mite tlang lamah leh ram tha te chuan a nei a, thlawh hma lam ngaina mi tak a ni. Tin, Uzia chuan sipai indo mi, lal sipai hotu Hanania hnuaia mi, lehkha ziaktu Jeiela leh hotu Measeia ten an ruat ang zela a pawl pawla ralkap mi a nei bawk a. Mi chak huaisen thiau, an chhungkaw puipa zawng zawng chu 2600 an ni a. Tin, an hnuaiah chuan sipai zir thiam sa thiau 37,500, hmelma laka lal tanpuitu ral bei mi tak tak an awm a. Tin, Uzia chuan sipai zawng zawng tan phaw te, thal ngul te, virvawm atan lung te a buatsaih a. Tin, Jerusalem-ah insang leh kulh kil tina dah thal lo kahna leh lung lian fe fea lo denna tur mifingte hriat chhuah khawl te a siam a. A hming chu ram tin ram tangah a thang ta a, a lo chak hle thlengin a mak a maka tanpuiin a awm a. A chapo avangin Uzia hrem a ni. Nimahsela, a lo chak tak hnu chuan a rilru a lo sang ta a, tha lo takin thil a ti a. Lalpa Pathian chungah thil a tisual ta a. Maichama rimtui hal turin Lalpa biakinn a lut ta mai a. Tin, Puithiam Azaria chuan a zui a, Mi huai tak tak Lalpa puithiam 80 an tel ve a. Tin, Lal Uzia chu an khap a. A hnenah, Uzi, Lalpa tana rimtui hal hi i tih tur a ni lo va, rimtui hal tura tihhran Arona fapa puithiamte tih tur a ni zawk e. Hmun thianghlim ata hi chhuak rawh, thil i tisual a nih hi. Lalpa Pathian laka i ropuina tur pawh a ni hek lo, an ti a. Chutichuan, Uzi chu thinur ta a, rimtui halna tur mei lakna a keng a. Tin, chutia puithiamte chunga thinur lai tak chuan Lalpa inah rimtui halna bulah puithiamte hmaah chuan a chalah a lo phar ta a. Tin, puithiam hotu Azaria leh puithiam zawng zawng chuan an han en a, ngai teh, a chalah chuan a lo phar a. Chuta tang chuan an nam chhuak ta thuai a, ani Lalpan a hrem avangin amah pawh hmanhmawh tak bawkin a chhuak ta a. Tichuan Laluzia chu a thih ni thlengin a lo phar ta a. A phar avangin in hrangah a awm ta a, Lalpa in ata chu tihchhuah a ni a. Tichuan a fapa Jothama chu an rama mite rorelin Lal ina awptu-ah a awm ta a. Tichuan, Uzia thiltih zawng zawngte chu a bul atanga tawp thlengin Amoza fapa zawlnei Isaia'n a ziak a. Chutichuan Uzia chu a pi leh pute hnenah chuan a muhil a, lal inphumna hmuna a pi leh pute zingah an phum a. Ani zawng phar a ni si a, an ti a. Tichuan, a fapa Jothama chu a aiah a lal ta a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.